Ka nu hmangaihna Nu leh pa ten duat taka an chawi seilen unaute zawng zawng pawn kut hmawr pawh an deh phal loh kha mi pangngai a nih ve vangin mi pangngai hun tawn chu a tawn ve tur tho a ni si a. Nu leh pa hmuh phak loah khuan dim zai relin khawhar leh lunglen tuarin mittui chu a thian tha ber a ni fo a. Hriat ngai lo leh chawhlui pawh la kilpui ngai loh ti nen run khatah lawiin chawhlui an kil ho tawh a, khawharna chuan nitin tuam vel mah se chu hmeichhe ropui tak chu a tlu chhe ngai lo a, huaisen takin a hma hun tur atan a inbuatsaih a, thla tam a her liam chuan hmeichhe hlim ber a ni ta em ni tih turin a hmelah hlim hmel a lang chhuak a, ni e, nihna ropui tak nu nihna dinhmun chu a hma bak a ni ta si a. Hrehawm thin mah se a pian hma hauh pawhin hmangaihna tam tak a pe a, thlakua a lo her liam chuan hrehawm tinreng tuarin a hlimna a pian chhuah hma pawha a inhnemna ber chu a lo piang ta. Chu nu hmela hlimna tam tak hmuh theih chu a hmutu tan pawh hmuh nuam a va tling dawn em. Ka nu duh tak min hmangaihna hi khawvel tawngkam hian ka sawi fiah zo lo a, nang chuan min hre chiang em em a nih kha tiraw? I thisen ringa sei lian ka ni a, ka tawng thiam hma hauh pawh a, ka tap leh ka zai zir atanga ka duh tinreng hrethiam thin tu, ka dam loh changa zan pawh mu lo a tlaivar thin, ka duh leh mamawh min pe tur chuan hah leh hreawm pawh sawi ngai lo ka nu min hmangaih tu, he khawvel dam chhung hian min hmangaihna hi ka rul seng lo nge. Tlin lohna leh fel lohna tam tak nei mah ila, ka nu min hmangaihna chu a nep phah lo a, ka tan bang loin a tawngtai thin. Ka nu chu ka zirtirtu a ni a, ka nu chu ka doctor a ni a, ka nu chu ka nun kaihruaitu Pathianin a aiawh tura min pek a ni. Ka pa in min hmangaihna chu sawisel bo a ni a, mahse ka nu min hmangaihna erawh ka pian chhuah hma hauh atangin a intan tawh si a. Nu, ka tan nu tha ber i ni a, khawvelah hian ka tana mi ropui ber chu nang hi i ni. I hmangaihna thlazar hnuaia dam chhunga chen theih hi ka duhthusam a ni asin. Khawvel eng min hmuh tir ve avangin ka lawm e. Ka chetziahin ka hmangaihna che ka lan thir thiam thin lo va, mahse, nu ka hmangaih che. Vawi tam tak keimah avangin hrehawm tuarin i rawm fo thin a, min ngaidam rawh aw. Kei mitling lo tak hi hmangaihna dai ngai lo a min hmangaihtu ka nu hi ka tan a va hlu em. Ka nu min hmangaihna hi hmangaihna dik leh ropui ber a ni ka ti lo thei lo. Lalpa nu tha tak min pek avangin ka lawm e.